Nunna kawngkhar Isua, Ziaktu Sangte Ronald. Johana bung sawm chang ku atanga 11. Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah ah a luh chuan hum himin a awm anga, a lutin a chhuak anga, ei tur a hmu bawk ang. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Kei beram vengtu tha ka ni. Beram vengtu tha in beram te tan a nun a pe thin. Chatuan nunna leh kan mamawh zawng zawng kan neih theihna Lal Isua hi kan mamawh ber a ni. Ama tel lo chuan Pathian laka thi mai kan lo ni tawh si a. Nimahsela, Pathian chuan min hmangaihin nun kan neih lehna ni turin a fapa mal neih chhun chu mi zawng zawng tan a rawn hlan tawh a nih kha. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lohna turin, mahse sual bumna avang hian reilo tenawmna kan thihna tur zawk hi kan pan sup sup zawk a ni si a. Nun nei tur hian beih viau ngai tlat anga ngaihna hian Setana hian mi tam zawk chu a bei thin a ni. Kan chhandamna hi kum 2000 liam daih tawh khan Lal Isua thihna leh thawhlehna hmang chuan thawh zawh vek a lo ni tawh. Thawh chhuah tum hian tan kan lo la la a. Kan tih that deuh changin thiam kan inchantir a, kan fel vak lova kan inhriatin thiam loh kan inchantir leh thul mai mai thin a nih hi. Hetiang angah hi chuan thiam kan inchantir lai pawh hian thlamuanna tak tak kan nei ngai miah si lo. Hemi avang hian mamawh chhanna kawngkhar kan Lalpa Isua Krista ah hian i lut mai zawk ang u. Amah a kan awm tawh a, kan nunna amah a thuhruk a nih tawh chinah chuan hlauhna leh rinhlelhna hian keimahniah hmun a chang thei tawh ngai lo a nih thin hi. Lal Isua hi tisa tak hian kan hre ringawt thin. Thlarauah amah hriat fiahna ah chuan thlamuanna tak kan lo chang tawh thin a ni. Kan ti awm miah lo, min hmangaihna a a lo thawh zawh vek tawh rinna hian chawlhna min pe thin a ni. Thil chiang em em pakhat chu ruk hmang tia Setana a rawn sawi tawh chuan Setana ta kan ni tawh lo tih hi a lang chiang nghal viau a nih hi. Ruk hmangin mahni thil an ru ngai si lo. Krista thisena lei tawh Pathian ta kan ni vek tawh a, sual laka chhuah zalen vek tawh kan ni. Mahse, kan nihna thara min ruatsak hi hriat lohna leh rin lohna avang hian kan chang thei lo mai zawk thin. Isua hriatna avangin chhandama kan awmna turin theihtawp kan lo chhuah ta vak thin a nih hi. Chhandam kan nih tawhna amahah hian lut mai ila, kan manganna zawng zawng lakah min lo chawlh tirin chatuan nunna kan lo chang mai a ni si a. Chanchin tha hi hre turin min duh a. Thutak hre turin min duh bawk a, rinna hi Krista thu kan hriatna bawkin a lo awm a ni si a. Kan hriatte hi kan rin mai hi kan damna a lo ni. Kan tih a awm lova thawh zawh vek tawh rinna a lo nunpui mai a, Krista Isua ah thil tha ti atan min siam tawh angin ama hmingin sual kalsana thil tha ti zel tawh zawk tur kan ni tawh. Hei hi kan thiam channa a ni. Kan hrehawm hlau lutuk hian khawvela kan hmuh leh khawih theih lamah hian kan rilru kan nghat tlat a. Kan inzawng chau zo thin a nih hi. Khawvel thil te duh zawkna hi thihna a ni si a, kan nun hi kan fimkhur pui viau a ngai a ni. Thlarau lam thil te duhna erawh nunna a ni. Kan duh hlawhtlinna hi Krista ah chauh a awm a, Krista ah chuan chatuan nun neiin leiah pawh hmathlir eng tak neiin thlamuanna tak kan lo nei a, chatuan nunna chu min hmuaktu a lo ni mai tawh bawk a nih hi. Lal Isua Krista lo hi mamawh kan nei miah lo. Mathaia bung 60 chang 25 atanga 27 Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Mi in khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela a tan enge sawt ang? A nih loh leh Mi in a nun aiah enge a pek ang? Mihring fapa hi a van tirhkoh te nen a pa ropuina a inthuamin a lo kal dawn si a. Chumi hunah chuan mitin an thil tih ang zelin a rul theuh ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.